Mizoram mi ho huna engangin nge anlo mo chei be sei le Tuna chuan kala shri big lo sai Mizoram a kan sai te le kan ngen te point bi ka ngei lo ho do min ti a lo ho bat tro ke ni point kan mu chak to lu tuk che min ron ti ni chuan ke point ka lo ho thei ri la bang ni som panga le ni som pasaria hian function kan nei ti in ka lo shila ani le engei lo be chodan chan chin hi tin eng tin nge hedin huna hi ni din thei Manipur lam chuan mar chakhi chu kan dang lama India ram atang sa thlak anga nian tia nia sa ke point kum som pakhat kan ni atangin hoki tu khel changa sikul kan kalai atangin hoki ni ka lo khel chang to a chuti lai chuan Mizoram a hian khelmual pakhat hi om ve a chu science center ni in madam na har sa taka aswal chwa ani ve a chuta chuanin keipo kautel kan ve a atira chuanin keipo ka chung pen hostel a chuanin kalpo anrem tilava a chan chu kan in atangin hostel chu a hla em a tin akal na turin sum kan nei box si lapa tin hostel fee turin sum chuang lem kan nei box si lo nen ni tin ka pa in lo fa a chu kan e be trok ani chuan a hnuwa kan madamin chumia tan chuan poisa ngai lo tia sai center ania wangin chuan e man jong po sai nan tum dona chuan hoki kel pa in lekha poi zir thiang min ti a chumi hnuwa chuanin kanu le pa te po in khel chuan rem ta chuan ka pa in hoki chui khel du em ni min ti a ke chuan khel du e ka ti a ti chuan ka pa chuan le khazir ba ka ti chak zong te in ei ni chuan ti ro min ti a ka pan chu tia han soi ta ka chuan ka kalta a chuan sang ni som pakhat atanga kum sang ni som paruk thleng khan hostela omin hoki khel khazir ta a chuan kum sang ni som paruka khan National Academy Delhi chu ka chom ve a ta chuan coaching min pe in chu ta tang chuan national game ka chom le ta a chu wangin ka be na sa a har sa boka ka tan chuan a chan chu helai lo thlen hi thil har sa ta kani a khati lai khan ka pa in helai huna Delhi ka kal min khal sak la bani a chan chu hindi am English mo ka thiam lo ba mi zo ka thiam ma Hindi chui thiam to viau hi kalom ne sir nia sir chuanin khatia senior game ka chom ve khanin kan senior te po hianin min chhop tha a hindi po hi min zir tir sa a mual chunga ni emo mual po na po ni se min tran kuin sa em ni an ma nia wanga tung tin min thleng the ka ni wang po hian an chunga po lom pe se he tiang jun ni ri midang pon tong ve se